Chibai le. Ministry rawngbawlna an tih mai hi i lo hre ve ang chu maw? Kohhran huang pawn ni chiah si lo maw? Kohhran hrula rawngbawlna lar thar a ni ber mai a, hei hi kan sawi dawn a ni. Kan sawi tum chu hei Pathian thu sawi leh fakna hla sa a thalai rual rawngbawlna hi ni mai a, khawthlang ram thalai Kristian te zingah tunlai hian a lar em em a, Mizoramah pawh a lar chho ve ta hle mai a, a chhim lo ber hi ka nia. Hei hianin a awmphung awm hi kan rin sawi leh pek dawn chu ania, hmaih leh thelh te ka neih chuanin hei a hnuaiah hian hetiang ni lovin heti hian a hnuaiah hian comment in duh apiang in lo ziah belh dawn nia. E, a hming chu nia chi hrang hrang tam tak a awm ang a, an tih dan a inang vek lo bawk ang a, mahse in an na nei deuh vek a nih a rinawm a. A hmasa berah hotu bik an nei deuh vek zel ang a, thuhriltu, thusawi thiam tak, thangthar mil tak, la tha lai lam deuh an nei ang. A bak chu amah puitu thu nei ve tho an awm bawkin a rinawm. Tichuan, rilru sawina kan tih thin sharing hi a lar leh hle bawkin a rinawm a ni. A thuken te chu Pathian thu tlanglawn a ni mai a, awlsam deuhin an sawi anga, doctrine an khawih lem lo vanga, theology har pui pui an khel lem lo vanga, nunpui theih leh hman nghal theih lam an sawi tamin a rinawm. Pathian pawlna a langsar anga, phurna in hmun a chang hle bawk ngei ang. Tin, ministry rawngbawlnaah chuan behbawm hi a tlem em em a, biakina thu inhriattirna kan puan ang chi te, inkaihhruaina te, inzirtirna tih te, khatiang lam thu kha an sawi tam ve lo a ni. Pathian pawlna thu an sawi tam ang a, kalkhawm te pawh Pathian pawl duh deuh tak tak khatiang avanga kalkhawm an ni deuh nge nge ang. Inchhungah bakah daipawnah leh khawlaiah te pawh huhovin rawn an bawl bawk ang a, kum khat project tih lam ang hi a awm ve kher lo vang a, a thawh dan ang zelin an che thut thei ngeiin a rinawm. Langsar em em chu zai a ni. Lengkhawm zai aiin praise and worship kan tih ang chia zai a ni ber ang a, zai pawl anga part kima solfa zai tih vel khatianga tih lam kha chu an ti an ti lem lo vang a, rimawi rema zai dual dual hi an ni fovin a rinawm a, thu chunga zai a tlem ang a, ding chunga a maimi chhinga tih tak zeta zai leh thlarau thianghlim auhna leh pawlna tura zai a tam ang a, zai hruaitute hian a solfa leh doctrine lam an teh lem lo vang, Lalpa ka ngai che, ka mamawh che, min luah khat rawh tia Pathian auhna lam a tam berin a rinawm. Ministry rawngbawlnaah chuan social media a lian ziah a, tunhma a TV hun lai atanga tunlai YouTube live streaming te hi an hmanraw langsar ber a nih a rinawm bawk. Ministry rawngbawlnaah hian hmun nghet nei aiin a remna apianga inhmukhawm mai hi an tam zawk mahin a rinawm. Le engtin nge kan hmachhawn ang le? Mizoram Kohhrana Kohhran upa lam deuh te chuanin hetiang rawngbawlna hi an lian chho viau tih pawh hi in lo hre lem kher awm lo ve. Ngaihven loh lam hi chu hriat loh theih tak mai a nia. Thenkhat chuan kan hria ang a, kan bengkhawn vak lem lo ve thung ang a, a tha ve lawm kan ti satliah mai ang. Kan huan thlai pet lem lo thil hi chu ralkhat atangin kan lo uipui tui lian thlir ve mai mai a, a awm bawk a ni. Thenkhat ve thung chuan biakin pawn lama hetiang thil lo tih ve hi tul lo kan ti ang. Kohhran leh a tihdan pangngai kan nei alawm. A duh chu tha takin biakin a inkhawm mai tur thil tih ngai rengah rote kawla sepa an sawi ang maia ho hran lo neih ṭalh hi Ṭul kan ti lo ve, an ti ve thung ang. Sawi chhuak te kan awm a, ngawih chuh te kan awm bawk ang a. Ṭhenkhat chuanin, Ah, kel kang boruak meuh pawh kha a rem duak tawh hi tunah chuan hei pawh hi ar bawm chhe hal angin a han alh hluai anga reh leh duak mai ang, kan ti maithei, a awm viau vek a ni. Kan hriat dan leh dawnsawn dan hi chu eng ang pawh ni se, hetiang ṭhangthar ṭhalai fellowship hi engvangin nge Kohhran hrula a len chhoh tak vak mai le tih hi ngaihtuah hmasa phawt teh ang. Hetiang rawngbawlna hi ṭhalaiin an bawh tih hriat hi a ṭha, a pawimawh chu engvanga lar chho nge tih hriat hi a ni. I ngaihtuah ho dawn ang aw chu chu. A hmasa berah chuan ni e, sap kan entawn hi ni leh pek mai. Sap in an ngaisang a, keinin sap kan ngaisang thung a, khawthlang ramah hei hi an intih hmuh a, kan lo entawn ve ni mai a. Sap thalai te hian kawr chung nena maw biakin a inkhawm thap thap te hi ngaisang sela chuan kan ti ve leh mai ang. Tin, urhsun hi kan ning tan a ni lo maw? Inzawt teh ang. Kohhran inkhawm kan sawngbawl dan a pui thu tial tial a, kan thu hril erawh chu a nawi tial tial a ni palh ve thei a ni. Chutiang a nih chuan Kohhran tih phung urhsun leh pui thu deuh hmanga Pathian biak hi kan ning tan ve te pawh a ni maithei asin. Chaw ei dawhkanah ngaihtuah teh changkang deuhin. Kan inchei a thleng nalh deuh kan nei a, chutah chuanin chaw ṭhing em em mai hi ṭhei ziah ta mai ila kan ning khawp ang, inchei nalh ngawt kha a ni lo tihna a ni. Ministry rawngbawlna ah chuan chairman awm kher pawh a ngai lova, hun hmangtu chu a inchei nalh fal chuang lova, hun hmangtute chuan an duh chuan mipui zingah Va kal kual khanin hming hmerin an duh duh kha an va ko mai a, zawhna te an va zawt a, anni lah khan thu chungin an lo chang ve mai bawk a, lawmna entir nan a chang chuan kut an han beng leh dur dur a, a chang leh hnehna an han puang thut a, thuhril laklawh laiin an han zai leh mai bawk a, a chang chuan thuhriltu chu a sirah midangin an lo dinpui tluan zak a, chutianga a awlsam leh engthawl taka Pathian hnaih chu thangthar te hian Nuam an ti ta zawk a ni mai thei a ni. Inchei taka inkhawm kher te kha a ngai lova, rui lungpuam pawh hlim deuhin a va zai ve vak mai a. A hahdamin a awlsam tlat a ni an tih dan kha. Chutiang chu thangthar ten an lawm laiin kan kohhran hruaitute chuan hemi letling chiah a kohhran vil hi kan la duh a ni mai thei. Kohhran serh leh sanga puithuna leh urhsunna hi keini a bikin Protestant kohhrante hian kan do hauh lo. Pathian Pathianna hliah khawpa beih vak mai erawh hi chu kan protest a, chuvanga Protestant tih kan ni. Mahse kan han ti chho ve zel a, kan chhuahsan kohhrante aiin kan puithu ta mah mah zawk a nih hi mawle. Khawlum lai pawha ni e kawr chung ha lova maw pulpit a han din te hi mawi lovah kan ngai chho tan ta a nih hi. Heng hi thangthar te hian Kohhran Hrula Ministry rawngbawlna hmang hian an protest ve tan a ni mai angem? Chu chu ni kan ngaihtuah ho ngai tak chu. Mawhphurhna leh zahawmna kan teh dan pawh hi maw a inthlak a ni ve mai thei. Khawpui Presbyterian Kohhranah naupang Sunday School zirtirtu ni ta la, chawlhni tin inkhawm bakah KTP leh Zaipawl thilah chhuah lo ngai a, Sunday School-a an thawhpui tha lai a 20 rual vel zinga thenkhat kha an lo innei ngei anga, birthday a lo awm a, pass lawm a lo awm a, chaw eikhawm a lo tam a, hun kha hek ta a ni. Khang zawng zawng kha Sunday School zirtirtu nihna khan a ken tel a ni tlat a ni. Khatiang thil lo tam tial tial kha thalai tum nei ren rawn te tan chuan Kohhrana inhman ngam lohna chhan a tling tan ta tlat mai a ni. A rawngbawlna chanvo aiin a chhawm kha maw khami mawhphurhna kha mi tam tak chuan an zo lo. Chu chu kan tam tan. Chu tak chu Kohhran ziding chhungkaw pangngaia mite chuan kan ngaihhlut ber kha a ni lawih si. Social status anga kan ngaih lai tak kha a ni. A hmingin Kohhranah rawngbawltu ka ni ve a tia kan chhuan lai tak nupui pasal pangngai ve deuh kan neih theih phahna tura kan ngaih kha a ni bawk si a. Heti hian sawi teh ang, Kohhran ziding belpuia chhum hmin chhungkaw zahawm tak tan chuan Kohhrana chanvo neih hi status chu an awm a ni. Thlahtute atanga chhungkaw tha tiin min han fak ngei a, chutiang chhungkua nih chu kan duh alawm. Mahse, chhungkaw keh atanga khawlai fa lo sei lian hi ni ta ila, kei hi. Kohhrana lansarh hi Ka tim ang, ka tum lovang. Member satliah nih bak ka zuam kher lovang. Midangten an um hi ka relh ruk san duh tlat ang. Tantuah min han ruat ta se, mipui hmaah han ding ve ta ila, saw saw maw i hre kher lovang, a, a pa pawh hi a hre lova, a pi te in a sei lian a nia, min han ti dawn ta nia. Ngaihtuah teh huphurh awm deuh asin. Upa ten an tlawh loh che hian nang chu i vui zawk mai thei. Thenkhat chuan upa leh pastor te hian min rawn hre zui anga, kan inah min rawn zawng chhuak anga, kan chhungkaw thawpik thlak zia te hi a hmunah min rawn hmuang tih hi kan hlau tawh zawk alawm. Min rawn tlawh ang tih hi kan hlau tawh zawk. Entir nan inngai hmasa lova innei kan tlem tawh zawk tih chu kan hre vek a, fahrah chawmna inah kan pung tih pawh kan hria a. Chu mai a ni lo, Aizawla school hlun takah hian chhungkaw pangngaia mi aiin chhungkaw keh hei broken family kan tih atanga chhuak zirlai an tam tawh zawk fo. Chhungkaw pangngaia piang aiin hetiang chhungkua piangte punna ret hi a sang tawh zawk a ni maithei. Mahse, Pathian fate ve tho an nia. Derthawnga inhre zawk leh a tawngtai tam hlei hleia te chu an ni hian ni. Kohhranah an tlangnel ngam tawh si loh chuan an tan ministry rawngbawlna kha an fuk ngamna zar a ni ve mai thei. Ministry rawngbawlnaah chuan Pathian pawlna bak bawlhlo leh a a hnah chawi dang kha a tlem a, member nih avanga mawhphurhna leh chanvo han neih zui vak tur kha awm lova duh anga inchei theih a ni a, mahni inhuamna chin a tel theih mai kha a ni bawk a, a ka lo mualpho nasa tawh si a, miten an bula awmah min duh lovang tih ang ngaihdan kha a tlem a ni. An tlangnel ngamna tawk huang an insiam a ni mai. A dawt leh chuan ngaihhlutna tla hniam hi sawi tham a ni. In ngaihtuah ngai em? Kohhran hruaitute hian hei hi i ngaihtuah ang u. Rangkachak hi ngaihlutu an tam avanga hlu a ni. Ngaihlutu awm lo se lung chi khat a ni mai. Lei lama kan kohhran tih phung pawh hi ngaihlutu an tam ang zel a, a hlutna inbelh chhah a ni. Ngaihlutu an tlem tial tial tih hi i pawm ngam tawp tawh mai ang u. He thu ka sawi hian Pathian ngaineptu an pung ka tihna a ni lo va nia aw. Kan biak dan chungchang a ni kan sawi hi. Kan biak dana puithuna leh mawhphurhna leh lansarhna zo ve tawh lo an pung kan tihna a ni zawk. Ngaihlu phak lo an tam ang zelin kan ngaihhlut hian a hlutna a hloh thei dawn kan tihna a ni bawk. Kohhran tihphung zawm ve kher lo hian miin zangkhai deuha Pathian a pawl theih tho si phei chuan, a thlarau lam tuihalna petu a tawn tho si chuan, kohhran inkhawm ai mah a a puar pui leh nghal phei chuan ngaihtuah teh. Kohhran ruai ṭheh a tui lo zawk tihna a ni lo. Necktie leh a kawr chung nen kher a ṭheh ngai hi kan tlin ta lo tihna a ni maithei asin. Le eng pawh ni se, Ministry rawngbawlna hi a chhang lian dawn. Hripui len laia inkhawm pangngai kan neih theih loh vang mai mai a ni ang i ti mai thei. Hri a len avangin a chhan tur angin a chhang chak thei lo a ni zawk mai thei asin. Social media a ngel ngheh ang zelin a a thingtlanga YouTube en thei an tam ang zelin i ti tawp mai ang. Kan sawi ministry hi a lian tial tial ang. Kohhran insenso na ber biak in an mamawh ve si lo. Hall remchang apiang atangin khawvel huapin social media hmangin rawng an bawl thei leh nghal a, an live streaming hi mi sing nga velin lo en ta se, a hnu thla khat chungin chumi letin a video lo en leh ta se. Chutih laiin kei hian chawlhni chawhnu inkhawmah ka necktie leh suit nen mi sawmnga vel hmaah thu ka han sawi a, a zat ven muthlu leh nghal. Chutiang chu ni ta sela Tu rawngbawlna in nge nghawng nei zawk ang? Ngaihtuah mai teh. Pui inti ru deuh chung hian ka pui lo a ni tih hi ka pawm ngam a ngai tawh tihna a ni mai. Chawlhni chawhnu inkhawma kan tlem tial tial chhanah hian mahni te hi kan inpuh ngam hlawm em aw? Ngaihtuah chhin teh. Nuam an tih theih dan tur berin chawlhni ah Naupang chawhnu inkhawm kan siam sak a maw? An lawi chhunzawmna tur puitling chawhnu inkhawm dan kha kan thlak leh chuang si lo va. Naupang kha nuam ti turin kan siam ting a, an nawm tihna boruakin kan chawm zui tawh si lo. Naupang lo puitling chuan chawhnu inkhawm chu boring a ti ta nih chu a aia nuam ministry a zawng ta mai a ni. Tin kohhran in lengkhawm hlim hla a tuipui lutuk chuan tui ve lo chang thar te chuan an tuina hla an sa ve bawk ang chu. Tuina tui hi intulh luih chi a ni lo. Kan tui dan ang hian rawn tui ve rawh u tih ngawt theih pawh a ni lo. Kan tuhrah kan seng a ni ve mai. Khaile, engtia hmachhawn tur nge i sawi teh ang? Kohhran hruaitute hian mipui mar hi kan dek fuh lo palh thei a. Kan tih dan ngai hi a la tha e kan tih hian kan hmanthiam rawngbawlna thlak hi kan phal lo ve kan tihna a ni zawk em? Kan chakna emaw kan tih hi kan chak loh pui a ni zawk em? Mizorama computer a lo chhuah tirh khan hei ka hre ve alawm, senior officer thenkhat khanin computer hman that zawk zia chu an hre teh meuh kei aiin an hria, mahse an thiam tlat lo a ni. Thiam lo chunga computer an office a an lak luh chuan an mualpho dawn an mahni kha zir thar leh kha an huphurh tawh si, tichuan enge thleng office ah an hmang duh lo ta mai a ni. Chutiang deuh hlek chu kan ni ve lo maw, kan kal dan ngai hi a tha e kan tih hian Thangthar mila kohhran hruai pawh hi tha ti mah ila, mahni hman thiam loh vei chem lek thut hi mualphopui kan hlau a ni ve thei. Chuvangin kohhran hi in enfiah ang u, reform kohhran hi reform nawn kan ngai tawh a ni mai thei asin. Europe kohhran thenkhat te rawih ral chhan pakhat chu Thangthar te hun inthlak mila sakhaw biak dan an thlak thiam lohna lai tak kha a ni. Kan kohhran tih phung tia kan roh deuh te hi ngaihtuah chiang teh thu tak em em a ni chuang lo. Thurin nena inzawmna pawh a nei chuang lo, kan roh ve tawp mai a ni. Heng hi i thlah ngam ang u, i thlah phal ang u. Biakin chhungah mihlim an sa rak a, maicham hmaah zia an khel a, kan khap chuang lo. Chutih laiin kan missionary an rawn inkhawm a, kan han dintir a, a lawm nan engah nge kut kan ben loh? Kan ngam tlat lo. Thil thenkhat a thiang zau deuh, thil thenkhat a up leh em em si kan ni lo maw inngaihtuah ang u. Hei aia zau hian kan inhawng ngam em? Ministry lama inhmangte hi ep lovin haw u, lam tangah siam mai ila, Kohhran leh thalai hun duan a tel ve tur te hian sawm ta mai ila, thusawina hun te pawh hi chang ve thin se, kan biakin leh hall te hi an tan phalsak law law mai ila, in ep lovin kan inchhem alh tawn thei mai dawn lawm ni? Hei hi kan ti nghal thei alawm, Kohhran pawhin kan hlawkpui nghal thei tho asin. Mahse, thurin dik lo te, dahlau dawk lakna te hmangin Kohhran an rawn ti dal ang tih kan hlau a ni maithei. A dik chiah. Dikna chin a awm tlat, inhawng chunga inven chu a ngai ve thung, hei hi chu kan sawi nep thei lo. Kohhran kalphung pal zut leh lutuk chu a tha hauh lo reng a ni. Ngaihtuah teh, Kohhran pawna chaw zawng tia kan dem thenkhat te hi a nawlpui aia thlarau mi leh Pathian pawl tam zawk te an ni fo. An uar lam thilah chuan firfiakin kan hre mai thei. Keini aiin Pathianin a hmang ve thei tho tih te pawh hi ho u i pawm phal tawh ang u. Miten kan huang pawna chaw an zawn tawh laia in enfiah kan tum lo anih chuan kan muang sual palh thei. Kal sual ai chuan thut sual hi a mualpho thlak zawk a nia. Hetih lai vek hian Ministry rawngbawlna lama inhmang te pawhin zir tur in nei a nia. Thil awlsam leh zangkhai hi tunlai rilru mil chu a ni ngei a, sengkhawmna hmanraw tha pawh a ni a, mi hla te tihhnaihna remchang pawh a ni, phat rual a ni lo. Mahse Kohhran chu dan leh kalphung hmanga a inthunun a tul a, a inhung a ngai bawk. Thulai lak thiam te pawh a ngai a ni. Kohhran puithuna leh tihphung te tel lo hian vanram hi a kai theih teh meuh mai. Football boot bun lo pawhin a pet goal thei alawm. Mahse, infiamna tinah thawmhnaw inbel tur bik a awm ang hian Kohhran hian kan pi leh pute pian hma atanga tihphung a lo chhawm tawh te kalsan thut hi Kohhran tan a remchang bik lo. Mipui rorelna dah chungnung thin Kohhran tan phei chuan tihphung thlak hi har tak a ni. Hei hi thangthar ten kan hriat thiam pui a ngai ve tho. A dan lam aiin a thu lama ril tram te chawmtu nih tum a tha ang. Chuvangin a dan lam hi buaipui lutuk duh suh u, a thu lama ril tram te lo chawm rawh u. Chu chu in tih tur a ni. A bikin Kohhran thil serh, baptisma leh sacrament thu te phei hi chu a tih awlsam leh tih tunlai ngawt chi a ni ngai lo. Heng thilah hian Kohhran sawisel lova venpuitu nih hi a tul em em zawk a ni. Pathian thu chu kan sawi vek mai, kan thupui leh kan sawi dan lamah aiin kan sawina rilru hi a pawimawh. Kohhran atanga hruai chhuaktu ni lovin Kohhran tana sengkhawmtu rilru kan put a ngai. Thu ngai reng sawi chung hian Beram humhalh ka tum nge Beram ruk ka tum tih hi in enfiah thin ang u. Hmun thenkhatah Kohhranin a lo ep hial a nih pawhin ep let lova thurualpui thiam hi a ngai a, tin hetiang rawngbawlna a tel te pawhin Kohhran chhuahsan tum anga inngai lo ula, pawl thar din tum rilru pu lo ula, Kohhran awmsa ti changtlungtu nih tum zawk teh u. Tin tunlai thil khawthlang rama an tih dan kan hriat thar apiang pawng pawh entawn ngawt hi a him ngai lo. Culture leh traditions hrang neia Pathianin a din te kan ni. Kan hnam nun mila Pathian pawlna hi kum za chuang Mizo min khai dingtu a lo ni tawh a, hnual suat tur a ni reng reng lova kan zah tur a ni. Sengkhawmtu nge ka nih lengdarhtu tih hi kan in enfiah fo na tur a ni. Leh a tawp berah chuan kan biak dan hi chu hun inthlak milin a dang zel ang. Kan biak, kan Pathian, kan Puipa pangngai erawh hi chu mihring tih phung velah a buai ve dawn lo va, a chhungril tak takah hi chuan thu takah lungrual ila a tih dan velah hian i buai lo vang u.